tute chibai ka lo buk leh phawt che u vawiin hi ni sawm pakua June tlai dar nga leh chuan ve a ni a ah kan kawng khi chat kha eng nge a lang kan en dawn a ni khulai deuh ah khuan lei minna chhak deuh lawkah khanin kawng hi a khi tlang tlat a maw chu chu rawn update leh zuai zuai dawn a ni kal mek a ni khua hi a thim tep tawh a hei khulai lawk khu kawng khi chat a kawng minna kha a ni ta a balna kha maw zawk a kawng kha a bal ta a ni a chhak chiah ah hianin ah a minna bak chhak ah hian ti mai aw ka la phe zuk zuk em aw ka kal chak ang reng a khua thim tep tawh a thli tho vuk vuk bawk si a hei in hmu thiam em helai ah tak mai hian ka din chat na hi maw hei kawng hi hmu em a khi chat ruak mai nih chu a khi tlang vek a hei heti hian kawng hi a khi vek mai a ni khu ti hian ah two wheeler a rawn tlan mek a in hriatthiam theih dan tur chuan khulai khu lei min balna kha a ni a chuan hei heta tangin theilet atanga kan chhuk thlakna sethlun kal kha thlakna lampangah khanin kawng khi chat kha a awm a nih chu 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 kan rawn la lang ta a ni hei helai hi kawng siam chawpna lai kawng ah balna lai kha a ni ta a chu kawng pawh a bal vek a chuti chuanin hei helai hianin kawng kha ah kawng a balna atanga feet sawm velah a niang aw hei hi. Feet sawm velah hianin he kawng hi a khi tlang vek a nih chu hei helai hian tian helai hi a la bal lo khulai khuan a kham kha a bal tawh a a tla thla tawh a helai kawngpui hi a khi tlang ruah ta mai a nih chu a mang an thlak riau mai a hei hi kawng helai hi a bal thlak vak chuanin kawl kalna tur two wheeler pawn ke pawn kalna tur awm dawn lo nih chu awmzia chuan maw chuan a lo chuan a thlawh ten a lo thlawk a nih chu hei helai hianin. Kawng hi a khik dan hi a khi chiang em em mai a mahni kha chuan zim te in a khi a nih chu tunah chuan hei a zau leh tawh a a khi kawng maw khu a zau telh telh a nih chu a khi hi ah chu chu ah engtin nge niang cement a han char a tui lut thei lo a siam chi nge niang a ah tih dan tur pawh hi a vang khawp mai a ah mang a mang a ang tlang a ni kawng chung lamah hian. In hi engzat nge awm chiah ka hrelo a kan tam ve riau mai a kawng chung lama cheng te hi maw theilet kawng chung ah lama cheng te ah kan tam ve riau mai a engpawh ni sengin engtia han tih tur nge hotu te lam sawrkhar lam atang te hian tih ngaihna te hi min hriat sak em hriat sak lo ang em ah engpawh ni sengin khawtlang hruaitu te kutah hian kan innghat thui em em mai a ni kan thla muang a chet pawh hi an che rang thin kan hruaitu te ah kan. Local council hruaitute hi an che rang thei em em a, an ngaihtuahna te pawh an seng nasa tih hi a hriat a, hei helai te pawh hi cement an chawhna mahni a, hei helai kawng an chhunna two wheeler tal leng tura an chhun belhna cement an chawhna te kha a ni a, chuan a helai hian kawng hi min belh em em a awm lem lo a helai hian chuan khulai kawng kha kan kal thla leng a two wheeler khaw rawn chho phawt se hei khua hi thim tep tawh a. A vawiinah hian kan update loh em a kawng khi chat te kha enge an tih kha ka rawn en dik leh a khaw khawlai te kha an la kal a motor te kawng hi ah tunah hian thli thaw vuk vuk a a ruah sur sep sep bawk a a thli tih ang deuh hian a awm a hei kan kawng siam chawp te pawh hi hei ah tlan sual hlek chuan in petek palh a khut a lian thlakna khu a ni mai ta. Helai hian chhun belh lah hian kei pawh ka tlan hram hram thin a, a hlauhawm ve reuh em em mai a ni. A thui tawh ang reng bawk si a kawng chhe lai te hi maw. Chuvang chuanin khulai kha enge an tih kha kan en zuai zuai ang a, kan kal thla zuai zuai ang aw. Chuan a lo min belh em vawiin lamah te hian a lan danah khu chuan min belh vak khu a awm lo a ni maithei a, a ti mai la tlak hniam belh kha. Awm nge awm lo tih kha kan en leh zuai zuai ang a, hei tlai dar ruk a ri tep tawh a, khua thim ta em em mai a ni. Thim ta em em a, chuan ah hei a lo tla tawh a helai chu pawh tak tak a tla leh tawh a helai ho chu helai pawh hi hei a tla thla kau leh helai chu a tlak hniam belh zel aw khawlai pawh a tlak hniam belh zel a nih chu ah a khai telh telh a hma a fit khat vel a tla kha fit hnih velah a tla tha hniam leh a helai tak chuan helai chu a la tla thla ang deuh a nih chu chuan ah tikhan in hei a tui zau ta em em a helai kawng chhik khi chat ruah kha a ngaih pawimawh a ngai riau hian ka hria a chu chu ka han la lang leh thuak thuak a ah hei chhum a zing thui mup a. Kawng thlang pawh hmuh theih tawh loh tunah chuan khua thim tep tawh a kung tunah tak hian chuan lei min leh ti mai ila kawng chhilh a awm lem lo a vawiin tlaiah chuan kha kha lo ni ta a ni hei kan hrui te hi kan lu chung zawn a awm a telephone hrui a niang heng te hi eng hrui hrui nge ka hre tawh bik lo a hei ah kan ban phak lek lek a awm tawh a nih chu hrui te pawh hi an zam nuai tawh mai englo wifi te pawh aniang bsnl hrui te pawh aniang mahni khan an rawn siam chuan ka hria a ah chuan helaiah hian ahh mawng a za chuai chuai duh anih chu helai han hawi tan lai te pawh hian ih petek hi ka hlau a keimah tak pawh hianin chuan khilai kawng khi chat kha vawiin atana ka rawn aim deuh chu a ni a mahni khanin ka hre tho nak a ka lo la lang ve lo a zawhna te kha a awm neuh neuh a chuvang chuan vawiin tlai chu hei helai kawng khi chat kha eng nge hma sawn dan ti mai ila ah a khi zau be lem tih kha ka rawn en ve a ni chuan hei ka han en chiang leng a kut phah ah kut zawng tang hi a leng tep tawh a hei a khi karah hian maw hma chuan khi riak tih ang a khi riak kha a ni ta. Chuan hei a zau belh ve leh hlek hlek a, chuan helai phei chu a hma hmun khat a khi kha hei tian hmun hi hmun thum a ang ah khan a khi ta anih chu maw chuan hei tian kut phah leng kut zawng tang hi a leng tep tep hlawm anih hi hei tian hei tian a leng tep a hei tian a khi khi kual vek anih chu tawh a chuan kawng lei min atanga khi chawtna hi. Ah kan lei min na lai atanga hei helai kha lei min lai kha a ni mai ta saw lai kha chuan tlem te feet sawm vel a kal chho a chuan khilai khi a khit tlang vek a nih chu kawng hi a helai a bal chuan heti zawng hian tian a tla thla vek mai dawn a chuvang chuanin ah inven chu a ngai khawp mai a thuneitute lampang te pawh nge. Two wheeler te kan tlan loh theih si loh a tihian kan tlan kan tlan a kawng te a in vibrate a kha khanin ah kawng lei min te pawh hi min siam leh huk ang a tih te ngaihtuahna ah kal nasa em em a helam pang veng a cheng te kan rilru hah tlang a ni kan vei tlang em em a vawiin tlai chu helai a khik chat dan kha rawn update leh zuai zuai a ni. Chuan hei helai khi chat hre chak te kha vawiin tlaiah chuan kha kha a lo ni ta se ahh ka channel te min lo en sak thin a inchungah lawmthu ka sawi a min lo en sak zel tur pawhin ka lo ngen cheu a ah min duhsak a min lo sub tu te zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a report te kan pe thiam lo em em a kan pe kap famkim lo thin a chumi chung chung pawh a min lo thlir sak thin tu te in za vaiin chaw ei tui mangtha mut tui vek ule. Haw phawt ang aw.